chibai ule Middle East Indona Operation Epic Fury chu amela in thlak le ta thut mai March ni riat tlai khan Iran chuan UN kaltlangin inremna adil man nge ya mahse thilakal thui le ta jok hle Russia chuan Iran puin US military base long na thuruk chu alo hril thin tihchhiat ania Russia intel le North Korea ralthuam thar andon le ta ka wangin Iran chuan inremna adil man mahse beihletna hapuang le ta jok ani mahse US le Israel Integrated Air Defense Patriot le Aero System te chu an lo in beihletum Russia intel mangin Iran in ron pitum chat mahse US le Israel radar thiam na hian melma missile ron thloka piang chu an thlen mai nan lo ka chet sak ngau zel mai ani voin khan US le Israel fighter jet te chuan Tehran oil refinery lian tak an bom chia Iran hi ralthuam le economy lama chuan an hniam tual ani Russia le North Korea ten puin ralthuam pe mahse US le Israel tangkop chakna hi an ni tan chuan su tlang mai thei ani lo ani US le Israel tangkop chakna hi irin ve zong ani chuan khongein ka channel hi lo subscribe la like le share po kha min lo me sak ram donia invite chunga kalome